in zawai chi bai ve kule voina chuan hei thil poi mo deuh mai tun hma tanga kalo ngai mo to em thin le soi chuaka chak em thin karon soi chuak don group pakhata post ania a post tu te ati tu te le engkim hi thupani dona va zo chien emo katianga katum don lawa ke chuan hemi an post atanga he thil thlenga tanga thil poi mo tak mai ka soi chu chak em mai soi chu dan karon mang don iti kha mi lo hriat chak don ni an post kan share photange hei hi khoya mo mi aron screenshot ania chu chu thu le na ram post a hemi a chung thu an post a screenshot hi kan share chuk photange vara pa hol kota zanin ze chu kan ding zewa mi pahnih hian enge in ti don polai vak lo hian an ron tiringota ka thian pa in eng vak ma ti don love tutenge in ni ati dek deka motor cha be min ron lak sak thuta min ron zui lok te u ati awangin kan zui ve maya veng hlui duty hola min hruaya thu chi sang sang min zo kwal hrep nuwa khua alum ti zong hi alanga hemi an post pa ngai kan share chok to doni ni thanem kan ngai dan hi zanin kan naute leng ho message min lo thon churil ro kal thui du hle mai an kut lo dukru imaya achan chu azianga hian ka share don nia achan kan han soi chuan veng duty in kan lo va shep maya kan naw an thiam lo ani ka ringota ka han share chen chuan wana pa hol kota an leng kho thong chu an lo man ani ome ala om viau kan naw te po mi fel an ni lo chuta an han chek chenga rui lo le engma kol lo chu ti in an kaltir vele mai kaltir vele mai an tumla in a por zual then khatin in puisak in lo kai mana tin tayar phel sin hian an lo wa shep maya kan ril ruana tak zetani nang ni bi thanem ngai te u kan zalu tu ka chu an dik lo na chuan kan tan reng reng lo thalai an nia an leng lam ve te chu kan phal sak don lom ni heti ngau han man changa thil soi thadu lo han dop te hi chu a om ngai ma se kut thak noi nan chuan kan phal thei lo ani len kho thon nan in phal lo ni chuan hriat tian a lo chola in thu an lo oi thei nan a top bera chuan kan naw ten in du lo zong an tia wangin ngai dam he group kal tlang hian karon ti le tuna zia kha kan chhiaranga an zia kha chu na mu mal lo ang reng reuh khop maya ti top mai tiang ani hai zor kho puya hian mishing hi kan han cheng nem khop maya mi je che rang rang bi je rang rang thanem ngai lo tak dan poisa tak le dan poisa lo tak hi kan chengin kan kho sakwala kan in ban lek ton renga kan in to kwal renga chuan zan zom hian chutiang kala chuan he tiang thil hi alo thleng le thina mi thanem ngai te anti ya khoyat duty nge engtia duty nge ni ka shelawa engtia duty nge ni ka shelawa bulbera chuan police duty chuan ni lo ti a hriat phota heti zong hian kan soi ma sa anga ale lam zong pon ka soi don thowa lo ngai chang phot tula mi heti hian zana te kathil te awangte na wangte hian zanrei tak taka dar nei dar thuma han te kol te po hi kanga khop mai tin mi tam tak hriat lo hian video ka lak lem lo hian kan kholai nun phung le kan nun dan te hi ka en chiang ve na sa ka zir chiang ve na sa he tianga ka te kol na hian khotlang duty te le oi me te he tiang hi ka tong fowa anom na po ka ding fo be mi lo pon ka ding ve fowa ka ding mai mai lai hi voi khat ma ka kal na ture mo zo emo he tiang kha mila nei lawa mani ka ho khan zo kha thara tanga champha in kar champha ya ka le tur lam khi kongsira hian ka thu ha chola la ma de ulek awang khan ka thil ti tura ka duai na la ma sia kongsira ka lo thu ha chola mi pakha thiron kala taxi driver hi miron zot mai ka thil ti to nge iwading sir ve he tai ngei ti ron ti de usek mai highway kongsira ka ding kha thate a ka lo ding mai lai kha tiang chu miron zota chu de uchi chu ka ton ani ai zo la ngat phei chuan zan rea po zan re lawa po he tiang ang zo na hi kala tong ngai chi lo ni engin ti do na ti arin hlel de khura zo nang hi kala tong lo katingam zo satliang te chu om ve ma na ma se ring hlel zonga khatinga nga in zo ang kha chu kala tong chi lo ani chu wangin hetiang anga zo nga ye mo diring hlel ti ti le enge ma tak chu arin hlel duty te hi chu arin hlel tur chi hi chu an tha thin khop maya chu wangin ke mani lam kanin en fia zo angai mel riawin ka ria zan reya khotlang ta na zan rei po poisa lawa zan rei po soi lawa shom taka duty te hlo nei mi lawa duty te heng ho te hianin thei to pin khotlang ta thane man nga ya thei to pin rui lo do ko nga te le khotlang ta na thatna turin thilan ti a chungina min lo mana mi enge mo min lo zo ta ni pon kan ti sual lo ni ngat phei chuan engtin ma hian min ti ka ring lawa thatakin lo dorila lo dong sungila
mumal takin lo changila enge kan ti tur enge kan har sana te mo kan har sana po kan thlen tur an ni a chuwai hetiang ko ngai chuan thate te indoor to na thatle that indoor to hi chuan eng boina ma hi a thlenarin nom lo ni tuna an ron soi ang engma rui hlo ti lo le rui hlo keng lo engma har sana nei lo tan ngat phei chuan in vok ngot na chan tur kha a omin ka hrilawa a le lam hian zot tai la avatu ni an pu te hian zot tai la soi turan nga viawin ka ringa tura an soi let fe hian soi ka ringa kan chung te hne na emo kan mer hriat te hne na thil kan ti dik lawa po kan zual ko reng rengin kan dik na lai kan soi zel hei chu tu po in midik over ti mai tiang he tiang an ni ngot lo chuan kan dik na lai kan thiam na lai chin hi kan chung te hne na emo min tran tu tur hne na chuan kan zual ko dan zel ani kan thiam lo hul hual na po chu mitin ten experience in nei to ka ringa in hriat theu ka ring hei mi bi ka hi chuan chu wangin rin dan tok lo pom dan tok ki hriat thiam apoi mo khop maya tin khotlang ta na hetianga duty thei kan society betla tania kan nun phung kan namzia ranga betla tania wangin namnul ngot thei ni lawa tin pong tong no son ngot thei ni lo ngai poi mo lo ngot thei ni lawa india da hian hetiang civil mi te khotlang tang rual te emo mi thane mai te hian mi an man ve thei ni ti hi kan hriat anga ya ti ma se thunei tu te hne an hlan vat ero chu angai thung ani epori se hetianga min mana engemaw taka buaina an laka kan nei ni hi chuan keimani lampo engemaw tak chu om ve ti hi a chiang thin ani kalau mu to le kalau ton to atanga chu ka thil hriat chian le ka mu chian em ania tin a le lam zong taka han ngai to chuan khotlang ta na duty te thanem ngai tak tak te hi thanem ngai khotlang ta na duty ril ru pusi hian mani thaza hri thlak na mani kutzati re na mani kutza hri thlak nan tia rui hlo ngai te emo an mi man te emo si man ching hi kan tam khop maya hei hi kan hre photo a in mu photo ka ringa tun ma tanga thil thleng tam to ni hei khotlang duty ti awanga diklo thei lo in ngai a diklo zo ka ngai te noi che em ati ching tin soi sak hrep te po an lo om to atin ti hlum hial te po tam takan lo om to ni khotlang thil te ni to si chuan mizoram anga chuan kan belet ngam lo kan dolet ngam to thin lo hi thil poi de unin ka hria khotlang kan hmangaya khotlang thanna tur kan du ani chuan dan angin dan shula dik takin thil hi ti ve tur ani vok ngai te emo kutthla khan ngai zau chang te hi chu thil om ve lutukani mase chu tiang ni lo kut za hrim hrim mi om tha hle lai veng pakhata ka hriat phei chu mi in puang lo po ni lem lo an rui wang ringot an man te dokana tang hian bank thlu thui an bank thla top zel maya u chuak bik tak tak khianom thina kut za fal bi khianom thina ni ho te mi kut thlak hre mi lo khotlang duty chuan lama midang kut thlak ngek zel mai hi keipon ka sheve nuala angni pon in mi thla lo lan war oi hlom karinga chuwa hemi konga po hian tiang duty thin te hi kanin en fia ve deuh chu ngai na sani tun lai ami kan fing to atin mi pui te lampo hetiang anga diklo taka pu kan nia kuthlak kan torte emo kan ni lo na pui hetianga shom tam tak kan torte emo ram tui le lawa in chua hiala te hi chuan thupa in choi satlia chu e kan ngai dam chu tia case dan anga in kalpui ti ri afu khop maya mizo ina kan kal phung thalo in ngai dam na kan tia ni e a thalu tuka hi thil hlu takania ma se kan in ngai dam dan kal phung hi afu lo riau mai ka sia ke chuan min ngai dam na ngai dam miron dil na chuan kan ngai dam tur ro ma se an dan bo chiat an thil ti diklo an dan bo chiat dan an bo chiat na kha chuan hreman tur ve tur ani mihring kha chu kan hozui tur ani lem lo kan ngai dam mai tur ani ngai dam min dil na chu wangin hetiang konga hian kan than harangai ani na dik tak ang tur case file mak ang chi te hi kan chin tharapai mo khop mai tin hetiang konga hian le zela na khotlang lam ai o lam pang hianin mi vau ti a midang beijing an opponent te ti meng o an kut thlak tur tu te emo khatiang in dikna tur an be hian a vau zong emo arab bet zong emo an ma ni vau bet anga ti ching hi anom le zeu thina tongkam ang te le che jiang te pon soi tho yang ringot te pon in rem lo chun chu ti khati tiang chi te om le thina chuwa he tiang konga he mi pui te kan than haranga ya social media te kan man thiam anga ya tin kan journalist te le ukil te le he tiang konga mi pui dik na chan vo hum him du tu pol tam takanom towa tun la ya chuan chung te chu biak po thiama an chan pui na lak thiama poi mo khopin ka ria hemi thil bi ka hi chuan ngai dan pahnih kanaya
mi pa ngai om tha hle lai hi mi in kutan thlak ngot ngai lo ti ani atin a thaza laklo in kut thlak ching anom vele ze uboka chung ho chu dan ang mangin dik takin kan beile tan ngai ve a tin thalai te rui ho kan ti mo ti lo mo kanom na hun tur kan ti tur dik trong hun te duty te zana chang hriat te khotlang ai o tu te zana chang kan hriat chho deuh deuh hi poimo hle in ka hriat